Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan zpm chhungkaw bill inhai vurna nasa tak mai hi kan ngaithlo leh dawn nia. Zpm sorkar chuan kum khat hmel a lo hmu ta reng mai a. Campaign lai khan thil tha zawng zawng sawiin an inzuar a. Kan ti ang tih te, kan ti ve lovang tih te an ngah em em a. Thalai sorkar hnathawk leh mipui tam berin an kutah rorelna an pe ta a nih kha. Zpm sorkar hian mipui hmuhah leh lang lo lamah pawh thil tha tih tam tak chu a nei ngei ang. Amaherawh chu kum khat zet an sorkarah hian mipui beisei an pha lo tih chu phat rual a ni ta lo. Heti khawpa mipuia sum leng vak a tlem em em lai leh sorkar hnathawk hlawh la tur pawh social media news-a tlin tak hial rual hian chhungkaw inhai vurna lamah chuan sum an rin lo hle mai. Kan ti ve lovang titute chuan an Vice President chu State Planning Board Vice Chairman-ah dahin Cabinet Minister reng a ni a, hamthatna Cabinet Minister ten an dawn ang zawng zawng chu a dawng turah ngai ang. Mla pali lai leh mla ni lo pakhat chu Adviser to Chief Minister-ah dah an ni a, Minister of State reng an ni. A hming mawiah thlakata cheng khat hlawh tiin zpm Consultant ni lai pakhat chu Mizoram Resource Mobilisation Committee Vice Chairman-ah ruatin IRS retire pakhat pawh Project Monitoring Committee Vice Chairman-ah an dah a, Minister of State reng pek an ni ve ve bawk. Heti hian Minister ni si lo, Cabinet Minister reng pakhat leh Minister of State reng pasarih nen an vaiin mi pariat kan nei mek a. Constitution Article 64 Clause 1A ang chuan mla neih zat atanga 75 aia tam Minister ruat theih an ni lo. State lian lo kan nih angin 15 aia tam Minister 12 kan nei thei a ni chauh zawk. Tunah hian Minister 20 hamthatna leh chanvo nei kan kawl mek reng tihna a nih chu. Aizawl tlak lam venga pa pakhat chu chengkhat hlawh tiin Rank and Status of Secretary to GOM pek a ni a. Additional Director Commerce and Industry Department ni lai chu OSD to CM ah ruat a ni bawk. Thla khata chengkhat hlawh bawkin ODS to Agriculture Minister atan Secretary GOM rank ah mi pakhat ruat a ni a. Secretary rank tho chengkhat hlawh bawk turin Project Monitoring Committee Secretary an awm bawk. Cabinet Minister rank te, MOS rank leh thla khata chengkhat hlawh te hian office changtlung tak neiin staff eng emaw zat an nei theuh ang a, sum senso tam tur zia chu kan hrethiam mai awm e. Mithiam leh fel tak Education Minister kan nei emaw mipuiin kan tih lai leh Academic Officer rual leh mithiam tak tak kan neih laiin Secretary rengah Consultant atan zpm Vice President kal chhuak ta chu ruatin Office hran leh Staff hran a nei bawk. Mla hlawh leh hamthatna te hi mipuiin kan thik hauh lo mahse kalphung thar sawrkharah chuan mipuiin inhrek deuh tura an beisei laiin a letling thawkin an kalpui a, tlawng vuaka mat dap tih ang chauh an ni. Mla mahni ina cheng te chauhin an dawn thin house furnishing pawh mla zawng zawng mahni ina cheng kher lo te tan pawha dawn theih turin an mla kum khatnaah cheng nuai hnih an dawng a, a kum leh zelah cheng si nga an dawng zel ang. In leina in sang tur housing loan tha mi cheng nuai 20 an dawn thin pawh nuai 30 ah tih pun a ni a, a pung pawh kum tin za panga leh point panga a ni nghe nghe. Mla, LAD fund, mla fund pawh cheng nuai 150 atangin nuai sawm nuai 2 ah tih pun a ni a, PA to mla hlawh chu cheng 20 atangin cheng 30 leh 50 ah tih pun a ni bawk. An sawi angin mla car lei sakna cheng nuai 10 chu an ti tawp ta ngei a, heti rual hian car loan cheng nuai li ni thin. Hman ngai tawh lo kha tinung thar lehin cheng nuai 15 tih pun a ni a, hei pawh hi loan tha mi tho kum tin za panga leh point panga chawa pung a ni. Kum nga chhungin board chairman hlawh leh AMC leh LMC sen so atan cheng vai bel chheruk mak ta duai hnih leh nuai sarih leh sing thum lawih sen belh a ni ang. Board hrang hrang chairman leh MYC chairman thlatin hlawh chu cheng sang riat atangin cheng sing lia tih pun a ni a, a punna hi za zali lawih a ni. Board chairman leh AMC leh LMC hlawh pun avanga sum sen belh hi kum khatah. Cheng nuai 25 a ni a, kum nga chhung chuan cheng nuai 627 a tling ang. Hetianga sawrkhar tharin sum siam belhna tur an siam zawng zawng te hi chhut chhuak chhut thuak thuakin kum nga chhungin cheng nuai singkhat sang thum zali leh sawmpanga leh point pariat pali niin kum khatah cheng nuai sang hnih zaruk leh sawmriat pathum chuang a tling ang. Heng chauh pawh hi han thlir hian zpm chhungkaw bill induhsakna leh uchuak taka inhaivurna nasa tak a ni. Zpm political appointment en lei la, Minister reng December ni 13, 2024 khan Doctor Kenneth Chawngliana chu Vice Chairman, State Planning Board-ah ruat a ni a, Cabinet Minister leh Cabinet Facilities hamthana zawng zawng pek a ni. December ni 14, 2023 khan Adviser to Chief Minister atan mla pali ruat an ni a, a hnuah Doctor KC Lalmalsawmzava chu ruat belh leh a ni. Adviser to CM hi MOS reng leh Facilities hamthana pek vek an ni bawk. Haukhuma Hauzel chu Vice Chairman, Mizoram Resource Mobilisation Committee a ruat a ni a. Pu R Lalrinawma chu Vice Chairman Project Monitoring Committee atan ruat a ni bawk. Cheng khat chauh hlawh mah se MOS rank pek an ni. Minister ni si lo Cabinet Minister rank pakhat leh MOS rank pasarih kan neih belh leh a lo ni ta a. Chutichuan Mizoram chuan Minister rank 20 lai kan nei ta a nih chu. Constitution Article 64 Clause 1A in a sawi angin mla neih zat atanga 15 Minister neih theih a ni a, Mizoram chu mla kan neih tlem avangin a minimum a neih theih hniam ber 12 neih min phalsak a, mahse tunah hian Minister reng 20 lai kan nei ta. Secretary rengah OSD thu siam atan Jonathan Lalremruata, Pilar Rodingi, Doctor Saithan Tluanga OSD thu Agriculture te ruat an ni a. Engineer Lalthanzuala, Engineer Ruata, Sailo thlaktu chu Secretary Project Monitoring Committee atan ruat a ni bawk. Revenue Consultant atan Pu Lalsawithanga Joint Secretary reng pawh an ruat a, Education Consultant tur Cheng Sing Thum leh Sanga hlawh Secretary reng an ruat bawk a ni. Mla te induhsak bikna House Furnishing House Furnishing Quarter luah lo mahni ina cheng te chauh dawn tur thin mla zawng zawng quarter luah pawh dawn theihin an siam tha a, mla term kum khatnaah cheng nuai hnih an dawng anga cheng sing nga zelin an dawn chhunzawm zel ang. Housing loan tha mi in leina emaw sakna emaw atana hman tura ruahman cheng nuai 20 ni thin cheng nuai 30 a tih pun a ni a, loan tha mi tih takah a interest hi a hniam em em a, kum tin. 5 leh point panga chauh a ni. Mla car lei sak tih tawp dan mak. Mla car lei sakna kan ti tawp a tha em em. Mahse car loan an hman ngai tawh lo leh an hman duh tawh lo, applicable tawh lo chu cheng nuai li kha an ti nung tha leh a. Cheng nuai 15, cheng nuai 15 ah an han ti pung leh ta a. Hei pawh hi loan tha mi ang thoin interest kum tin 5 leh point panga kha a la ni leh zel. Mla fund pung, mla fund cheng nuai 150 atangin cheng nuai 200 ah an ti pung leh ta a. Mla personal assistant hlawh cheng 10,000 atangin cheng 30,000 leh 500 ah an ti pung bawk. Free travel facilities te pawh cheng nuai hnih atangin cheng nuai thum ah an ti sang zuai a, mahse hei hi chu an hnuk let leh daih. Council of Minister meeting Lunglei Board hrang hrang Board hrang hrang te leh MYC a Chairman te hlawh tih pun Lunglei a Council of Minister meeting ah khan Board Chairman hrang hrang te leh MYC Chairman te hlawh kha za zali cheng sa cheng sang riat atanga cheng sing li zetin an ti pung a ni. Heng MYC leh Board hrang hrang Chairman te hi political appointment veka ruat thin an ni bawk. AMC leh LMC hlawh tih pun AMC ah Mayor hlawh cheng sing thum leh sang khat atangin cheng sing ruk leh sang nga ah tih pun a ni bawk a. A punna hi za za pakua zet a ni. Deputy Mayor hlawh chu cheng sing hnih leh sang riat atangin cheng sing ruk ah tih pun a ni a. A punna hi za za 14 leh point pahnih pariat lai a ni bawk. Executive Corporator pali te hlawh. Cheng 20 leh 30 atangin cheng 50 leh 50 ah tih pun a ni a. A punna hi cheng 139 leh point pakhat pathum a ni a. Corporator 13 te hlawh cheng 20 30 atangin cheng 50 ah tih pun a ni leh a. A punna hi 170 leh point pathum pakua a ni. LMC ah Chairman hlawh chu cheng 20 7 leh zanga atangin cheng 6 leh 2 ah tih pun a ni a. A punna hi 125 leh point pali panga a ni. Vice Chairman hlawh hi cheng 20 leh 50 atangin cheng 50 leh 7 ah tih pun a ni a. A punna hi 128 a ni. Executive Councillor pahnih te hlawh cheng 20 leh 20 atangin cheng 50 leh 20 ah tih pun a ni a. A punna hi 136 a ni. Councillor pasarih te hlawh cheng 20 leh 100 atangin cheng 40 leh 7 ah tih pun a ni a. Hei pawh hi a punna hi 123 leh point pariat bial a ni. Board Chairman AMC leh LMC te hlawh pun avanga an sum sen belh hi kum khatah cheng nuai 25 leh 40 sang ruk a tling a. Term khat chhung phei chuan cheng nuai 627 leh 30 a ni hman dawn a ni. Political appointment avanga Mizoram sorkarin sum a sen belh hi kum tinin cheng nuai 2 zanga 18 lai a ni bawk.